Hashem, Pathian chauh hi venghimtu leh chhanchhuaktu chu a ni. Ropuina leh thil tihtheihna avanga him anga inngaite chuan an tisual thin a. Hashem thutiam erawh chu a ding nghet thin tih he Sam hian min hrilh. Tihilim, Yod Bet, Sam sawmpahnihna, hla hruaitu tan, Rimawi tum chi, Sheminit nena sak chi, Davida fakna hla phuah. Hashem, min chhanhim rawh, mingil nei, rinawm taka zui thintu che ho kha an awm tawh si lo va, mihring fate zing ata mi rinawm an bo zo ta si. Mitinin an thiante hnenah thu lawi lo mai mai an sawi thin a, mi fak derna hmui leh bumna thinlung puiin thu an sawi thin. Hashem chuan fak derna hmui zawng zawng chu hlep vek sela, chapo taka thusawina lei nen lamin, Anni chuan kan lei hmang hian kan hneh ang, kan hmui te hi keimahni a awm a ni si a, tunge kan chungah lal awm ni? an ti thin. Hashem chuan retheite a hneh chhiah avang leh pachhia te rum avangin ka tho nghal mai ang a, an nuihsana chu him takin ka awm tir teh ang, a ti ang. Hashem thute chu thu thianghlim tak a ni. Rawh tuina meipuia silver an rawh thianghlim, vawi sarih thlit fim nawn ang hi a ni. Aw Hashem, nangin a ni chu veng him la, heng chhang thar te lakah hian kumkhua in humhim ang che. Mihring fate zingah sualna chu chawimuaia awm lai chuan misuaksualte chu kiltinah an inlar sup sup thin si a. Hashem, Pathian chauh hi venghimtu leh chhanchhuaktu chu a ni. Ropuina leh thil tihtheihna avanga him anga inngaite chuan an tisual thin a. Hashem thutiam erawh chu a ding nghet thin tih he Sam hian min hrilh. Tihilim, Yod Bet, Sam sawmpahnihna, hla hruaitu tan, Rimawi tum chi, Sheminit nena sak chi, Davida fakna hla phuah. Hashem, min chhanhim rawh, mingil nei, rinawm taka zui thintu che ho kha an awm tawh si lo va. Mihring fate zing ata mi rinawm an bo zo ta si. Mitinin an thiante hnenah thu lawi lo mai mai an sawi thin a, mi fak derna hmui leh bumna thinlung puiin thu an sawi thin. Hashem chuan fak derna hmui zawng zawng chu hlep vek sela, chapo taka thusawina lei nen lamin, Anni chuan kan lei hmang hian kan hneh ang, kan hmuite hi keimahni a awm a ni si a, tunge kan chungah lal awm ni? an ti thin. Hashem chuan retheite a hneh chhiah avang leh pachhiate rum avangin ka tho nghal mai ang a, an nuihsana chu him takin ka awm tir teh ang, a ti ang. Hashem thute chu thu thianghlim tak a ni. Rawh tuina meipuia silver an rawh thianghlim, vawi sarih thlit fim nawn ang hi a ni. Aw Hashem, nangin a ni chu veng him la, heng chhang thar te lakah hian kumkhua in humhim ang che. Mihring fate zingah sualna chu chawimuaia awm lai chuan misuaksualte chu kiltinah an inlar sup sup thin si a.